Kan Lalpa Isua Krista hmingin Dawrpui Kohhran hote chibai ka buk cheu a, Pathianin hun tha tun tumah min han pe leh hi lawmawm ka ti a, vannei ka inti hle a. Hei kan Kohhranah hian kan hruaitu pawhin a sawi ang khan ka inti mikhual lo viau mai a, helaiah hian eng eng emaw hun chi hrang hrang kan hmang tawh a, KTP lamah te leh Kohhranpui programme te leh pawl rawngbawlna pawl programme ah te helai hmunah hian ka rawn kal fo tawh thin a, Kohhran Pavalai pawl ah te thleng pawhin ka rawn kal tawh a, Pathianin hun tha min han pe hi lawmawm ka ti a, i hemi hla kutpui bikah te phei hi chuan ka hriat sual loh chuan a vawi thumna a ni tawh awm mai aw ka ti a, i helaia thusawi tur hian hla kutpuia hun hmang tur hian Kohhran hote nen pawh kan han indawr zak zak thin a, remchan lohna eng emaw lo laklawhna thil ka lo nei zel mai a ka inthlahrung hle a. Zaninah Pathianin hun remchang min han pe ta hi ka ngaihlu hle nghe nghe a ni. Le thuhma dang pawh kan sawi tawh lo vang a, hei min 20 ti nia tuna ka han sawi thuhma zawng kha chu lo la chhiar tel rih lo tau la a tha awm e. Kan thupui hi kan sawi ang khan nuna Lalpa chawimawi tih a ni a, thupui pawimawh tak. Tun ṭawmah hian kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 94, Psalm 94 changkua ah hian, Lalpa kan Pathian chu chawimawi ula a tlang thianghlimah chuan chibai buk rawh u. Lalpa kan Pathian chu a thianghlim si a. Zawlnei Isaia lehkhabu Zawlnei Isaia lehkhabu bung 43 Isaia bung 43 chang sarih ah hian Ka hming pu ka hming pu apiang te leh ka ropuina tura ka siam apiang te chu anmahni chu ka dina a ni. Anmahni chu ka siam a ni. Tin, kan thupui innghahna chang hi laklawh deuh hlekah hian han chhiar mai langin chanchin tha Luka ziak bungkhat chang 46 leh chang 47 ah hian Mari hla a ni. Ka nunin Lalpa a chawi mawi e, ka thlarau pawh mi chhandamtu Pathian chungah a lawm ta em em a. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Nuna Lalpa chawi mawi. Lalpa chawi mawi tih chu enge awmzia niang? Hetia han sawifiah chiang lo pawh hian keimahnia a fiah nghalin ka ring a, thui tak sawifiahna han tih pawh a ngaiin ka ring lo va. Lalpa chawimawi, Pathian chawimawi kan tih chu a ropui zia, a thil tih theih zia, a len zia leh a thatna zawng zawng te avanga amah fakna leh dinhmun sang ber pekna hi Pathian chawimawi chu a ni a. Pathian chawimawitu chuan Pathian chu thuneitu ber a ni tih a pawm a, Pathian chu lal ber a ni tih a pawm a, Pathian chu ropui ber a ni tih a pawm a. Chumi atanga amah atanga rawn chhuak reng reng chu Pathian chawimawina a ni fai vek tawh mai a ni. Pathian lalna pawmtu a lal ber a ni, thuneitu ber a ni, ropui ber a ni tih pawmtu nun atanga rawn chhuak chu Lalpa chawimawina a ni ngei ngei thin a ni. Chu chu zainah hian Pathian chawimawi, nuna Lalpa chawimawi tih kan sawi fiahna tawi chu ni mai sela, kan sawi zel turah hian a chiang zui tura erawh chuan ka ngai a ni. Pathian thu kan chhiar takah khan Isaia bung 43 ah khan, Ka ropuina tura ka siam apiang te chu anmahni chu ka din a a ni, anmahni chu ka siam a ni, tiin Pathianin a sawi a. Chuta kan hmuh chu Pathianin min siam chhan hi eng nge? Pathianin nang leh kei hetiang ni tura min din chhan hi eng nge tih zawhna chhanna chutah hian kan hmu a ni. Ka ropuina tura ka siam te tiin Pathianin a sawi a ni. Keini ho hi Pathianin a min siam chhan chu a ropuina tur a ni. A sawi zel a, chang 21 chhoah khan ka mi ka thlante mi fakna tilangtu tura ka tana ka siamte chu a ti leh a. Pathianin min siam chhan chu amah fakna tilang turin, amah fakna tilangtu ni turin Pathianin min siam tih chiang takin a sawi a ni. Efesi bungkhat chang 12 ah khan ti hian kan hmu a, Pathianin min siam chhan heti hian tawi te in sawi ta ila, a ropui fakna kan lo nihna turin a dang pawh tam mai zain kan sawi vek seng lo vang. Heng kan han sawi ta ringawt atang pawh chiang em em a kan hmuh chu Pathian hian min siam chhan awmze nei tak a nei a, chu Pathianin a min siam chhan ber chu amah fakna tilang turin, a ropuina puang turin Pathianin min siam a ni. Chumi awmzia chu mihringin Pathian a chawimawi duh loh hian Pathian pawi a sawi nghal a ni. Pathianin a siam chhan a nun chhuahpui duh lo tihna a ni. Mihringin Pathian dan a bawhchhia a, thiam lohna leh chhiatna amah leh amah a inbarh lut a ni tih kan thurinah kan hmu a, Bible-in min hrilh a. A nih leh mihringin a bawhchhiat dan tak chu nge tih zawhna tih zawng hian chhang ta ila, mihringin Pathian duh loh zawng tia a bawhchhiatna lai tak chu eng nge ni? Heti zawng hian inchhang teh ang. Pathian duh lo zawng tia mihringin Pathian dana bawhchhiatna lai tak chu Pathian a chawimawi duh lohna kha a ni. Pathian hi a lal ber a, a thu ber a, min siamtu leh min dintu a ni a. Chu a thil siam chuan Pathian chu lal a nihna ang leh siamtu a nihna anga chibai a buk duh lo va, a biak duh lo va, a chawimawi duh lohna kha a ni. Pathian pawi a sawi nan lian em em mai chu. Chu chu sual a ni tawp mai ni. Chuvang chuan Zainah hian a pawimawh hmasa ber chu Lalpan amah chawimawi turin min din a, min siam a, a ropuina atan keini ho hi min siam a, he khawvelah hian nungdamin zanin thleng hian min la zuah a ni. Chuvangin Lalpa chawimawi chu kan tih tur a ni ta a, Marin ka nunin Lalpa chawimawi e a tih ang khan kan nun hian Lalpa a chawimawi a ngai a, kan nun hian Lalpa ropui zia a puan a ngai a, kan nun hian a thil tih theih zia pawm a hria a, a len zia leh a thatna zawng zawng te avanga Lalpa hi fak a dinhmun sang ber a pek a hlan a ngai a ni. Chu chu nuna Lalpa chawimawi kan tih chu a ni. Pathian chu engvanga chawimawi tur nge kan ni ang? A chhanna tawi ber chu e, a ropui em avangin kan chawimawi tur a ni. Hei mithiamten an sawi a. Kan universe van theng renga Pathian thil siam leh Pathianin thil ropui a dah ropui zia hi a sawi a han sawi sen rual lo khawp a thil ropui a awm a. Heti zawng hian han sawi ta mai mai ila, kan ni hi sun, ni hi arsi pakhat ve mai a ni a, arsi chi hrang hrang hrawl pui pui te zinga a ropui leh a lian ber te zingah pawh tel phak lo a ni. Chu he khi kan ni khi a chhung khi khawrh ruak vek thei ta ila, ti kawrawng vek thei ta ila, a chhung khi ti kawruak ti kawrawng vek thei ta ila, tuna kan awmna lei ang hi mak ta duai khat leh nuai thum kan ni ah khian a khung len theih an ti. A lo lian khawp mai a ni pawh chu. Tichuan, chu mai chu rel lova arsi pakhat Antares an tih hi a awm a, a han lian khawp mai a, ni ang bawk chuan han kher kawrawng vein han kheuh ruak leh vek thei ta ila, kan ni, aw, kan ni ah chuan ni ah khian kan lei hi Magdaduai khat leh nuai thum a khung len theih kan ti tawh a, chutiang khawpa lian ni chu Antares ah chuan Magdaduai 64 vel a khung len thei ang an ti a, a lo la lian leh chhawng hle mai a. Arsi awmkhawm zinga hei constellation an tih, arsi awmkhawm zinga arsi lian em em mai pakhat Hercules an tih hi a lian khawp mai a, heta Hercules chhungah hian han ti ve leh ta ila. Tuna arsi lian em em mai Antares kan tih hi ar khatiang hlir mak ta duai za vel a la khung len leh thei an ti a. Tuna ka sawi chinah ringawt pawh khan a sawitu pawh hian a len tur zia hi ka ngaihtuah chhuak thiam chu a lo reng reng, a lian tawh lutuk a khan kha. Chutiang khawpa arsi lian chu aia lian te pawh chu tam em em mai, chutiang arsi chu chhiar sen a ni lo va, engzat nge awm tih tak tak pawh hi an la hre lo va, an han chhut theih chinah pawh a lo berah kan vang van theng rengah hian arsi hi sextillion 70 vel a awm ang an ti a. Chu chu a tam zia pawh kan sawi fiah thiam lo. 70 hi ziak ila, 70 zawhah hian bial hlir 21 ziak leh ila, chutiang khawpa tam arsi, arsi lian leh ropui em em mai chu kan van theng rengah hian buai lo leh harsatna tawk lo hian fel leh awmzia nei em em hian kan Siamtu Pathian hian a rem thap mai a ni. Kan chenna khawvel ngei pawh a telna galaxy, Milky Way Galaxy tih hi kan hre awm e. Hetiang galaxy lian pui pui hi arsi eng emaw zat awmna hi tlu leh ding awn za vel awm a ngaih a ni a. Chutiang ang zawng zawng arsi awm vel karah kan Milky Way kan chenna lei pawh a awm ve na ringawt pawh hi eng kum nuai khat vela sei a ni an ti. Eng kum an tih chu kilometer khatah a ni lo. Eng kum an tih chu darkar khatah kilometer makta duai 1079 vel eng hi a kal en tia. Darkar khata kilometer makta duai 1079 hlir a chak a kal a, nuai khat a nih chu. Chutiang khawpa lian chu kan chenna lei pawh awmna Milky Way Galaxy hi a lo ni leh ta a ni. Chung zawng zawng mai chu Pathian hian kan chenna khawvel piah lam kan hmuh phak loh van theng rengah hian a dah chhuai mai nih chu. Chung zawng zawng mai chu fel tak maia design tu Pathian ropui hi a awm a. Chung zawng zawng chu dik tak leh fel tak maia an awm dan tur theva dah a remkhawm tu Pathian hi a awm a. Chutiang khawpa Pathian ropui, chutiang khawpa Pathian thil ti thei, chutiang khawpa Pathian engkim ti thei min siamtu chuan a ropui ka ti em em chu. Kei hi helaia keimah mi pakhat ve mai hi min hria a, in sam zai te lamin chhiar a ni asin a ti a nih chu. Chutiang Pathian chuan min hria a ni satliah lova, chu Pathian ropui leh engkim ti thei he kan khawvel leh a chhehvel universe zawng zawnga heng thil ropui tak tak dahtu hian amah ngei chuan kei hi min hmangaih a, nang kha a hmangaih che a, amah leh amah chu intitlawmin khawvelah a lo kal a, mihringah a lo chang a, a chhandam che a nih chu. Chutiang Pathian ropui min hmangaihtu chuan vawiinah hian ka ropuina turin ka siam cheu a ni, min ti a ni. Vawiinah hian Lalpa fak lo thei hi kan ni dawn em mi? Lalpa hi chawimawi lo thei kan ni dawn em ni ti rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh tiin keimahni leh keimahni pawh Pathian fak turin kan inbuatsaih tur a ni dawn lo mi? Pathian khawngaihna leh a thatna te, amah kan chawimawina chhan tur thil dang tam tak a awm. Amaherawh chu engmah ama hnen atang hian dawng tawh lo mah ila, ama hnen atang hian thil tha dang reng reng hi dawng tawh lo mah ila, a ropui em em avang leh min hmangaih avang leh min chhandam avang ringawt pawh hian Lalpa hi kum khua chawimawi tur hi kan ni ringawt mai a ni. Chu lo chu mihring hian tih tur dang a nei lo va. Pathianin min siam min siam chhan dang pawh hi a nei reng reng lo a ni. Chuvangin Lalpa hi kan chawimawi dawn chuan a ropui zia kan hmuh chian a ngai thin a ni. Hei FOS an tia, FOS an tih chu thalai lam phei chuan kan hre khawpin ka ring a, front of shirt tihna a ni a, kawr hma lam tihna a nih chu. Hei football khawvelah chuan company lian leh heng brand ropui tak tak te leh hetiang ho hianin anmahni thil zawrh leh an thil neih, an company thil chawi larna leh theh larna atan football club te an jersey hma lamah anmahni company hming an ziah tir thin a ni. Pawngpaw ziah tir mai mai ni lova kan hre theuh awm e. Cheng tam tak. tak sengin hengte hi an ziahtir thin a ni tih kan hre awm e. Heng Real Madrid, Real Madrid kan tih chuan an kawr hmaah Fly Emirates tih a inziak ang. Chutiang zelin Barcelona ho chuan Spotify tih an rawn ziak leh ang. Chutiang bawkin Manchester United chuan Qatar Airways tih a rawn inziak leh ang. Chutianga an ziahtirna man chu a to turu lutuk mai a ni. Heng club lian pui pui kan sawi tak pathumte hian a tlangpuia chawh rualin an kawr hmaa khang company hmingte an ziahna atan ringawt hian Euro maktaduai 70 vel an dawng a nih chu. Chu chu India pawisa chuan cheng luk tluk leh ding awn sarih point pahnih lai a ni. Adidas hian Real Madrid club an sponsorship an sponsor na atang ringawt hian kum khatah Pound maktaduai 120 vel an pe an ti. Turu tak a ni chu chu India pawisa phei chuan cheng tluk leh ding awn 14 vel tihna a ni chu kum khata club pakhat tana an sen kha. An seng nasa hle mai. India ramah khan ICC Cricket World Cup kum 2023 ah khan kan dawng a. Khami kuma ICC Cricket Cricket World Cup ah sponsorship an to chho tak tak mai chu Indian India in a match an khelh tum phei chuan a turu em em a, second khatah hian heng company te hian cheng nuai thum zel advertisement an thil zawrh fakna atan hian seng ang a ni. Second sawm slot an tih ah chuan cheng nuai 30 an seng tihna a nih chu. Engvangin nge chutiang chuan an tih? An thil tih kha theh lar an duh a, mite'n an hriat lar a, an thil zawrh emaw, an thil dehchhuah emaw, an thil neih emaw kha mite hnena vawrh lar an duh a, chumi atan chuan cheng tam tak an seng miah miah mai. Heti hian lo ngaihtuah ve chhin teh u. Lal Isua theh lar nan hian engtianga nasa in nge insengso ve tur kan nih ang le? Hmania America ramah khuan program lian tham tak mai pakhat an nei a, chutah Kristian hovina an slogan, an au hla pakhat an rawn sawi, ka rilru khawih zawk tu awm, Let's make Jesus famous tih hi a ni. Isua hi i ti lar ang u tiin au hla an nei nih chu. Zainah hian unaute u, Isua hi i ti lar ang u. Kan khawvelah hian Isua hi a va lar ta lo em tiro? Entertainment khawvelah Isua a lar tawh lo. Entertainment khawvel leh heng thil chi hrang hrangah Pathian fakna hla aiin khawvel lam hlain lawm a hlawh ta zawk a. Christmas a lo thleng leh anga amah Lal Isua ber aia mi tam takin Santa Claus te, Snowman te, mawza inkhai mai mai te kan chawi lar hun lo thleng leh dawn. Keini Kristian a ropui fakna tura a siam te hian Lal Isua hi i ti lar ang u. Kan kalna apianga Isua hi i ti lar ang u, i chawi mawi ang u, a ropui zia hi kan nunin puang chhuak rawh se. Chutiang atan chuan Pathianin min siam a ni tih hi Zainah hian i hre thar leh ang u. Ka mi ka thlan te, mi fakna ti lang tura ka tana ka mi siam te chu tiin Pathianin amah fak turin min siam a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.